le tuna chuan back pocket re kan ti lenga back pocket kan re don khan a hnung ip te kan siam don khan hi a re na tur hei heti hian han ti la lang chiang hei a thui ruk thlak na tur omang khan ta a le lama pat pat pahnih oma a hnung lama khan chu a le lama khanin hei a thui ruk hi a awm ve anga awangin a le lam hi kan ti hmasa anga hei a ip te re lo na lampang tur khan ta ni inches khat kha thui ruk ral turan ta se kate chet ngai to lo ko chuan kan ti sual zen to lem lo wa lai hi chu ke por ringot po hi sang chuang fe thui to chuanin alo hriat thei khop mai a ma ni on uat kan ti don nge ma ni ngai tu ana suang tu ana ringot po hianin a om tok hi ke me lo mai la an mihring a zir hianin an size om tok ang chi te hriat thiam ruak heni ve to thina chu wang chuanin ma se la shelo te kanom chuan ha kan soi fia zel bok ani ha te thap kha a tha kan soi sel re lo ania chuan tikhan heti lama hian a ding lama zel hianin single ti mela amala ipte re don chuanin a ding lama hei a ding lam zawk zel ani he a ding lama zel re tur ania chu veilam hmang thiam ho hianin veilam zawk hi kadu zawk e an ron ti ve le po thin awang hianin veilama te chuan han re zeuh hi om ve bawk ma se compulsory zawk hi chu ding lam hi ani hemi a pocketing hi hemi kan thui chhohna zona tak hian hemi kan thui chhohna zona tak hian kan dah dawn ni a lai tak hi hemi a pocketing hi lai tak kha kan dah anga heng lai hi ka soi fia thiam nu tuk lowa uluk deuh khan lo en mai ula hmuna oma
in hrilh fiah deuh lo chuanin ai taki chu a sawi fiah dan tur te chuan a hrelo ani rawng dum ania zanina tuna tun tuma kan rawn tih lana hi hei hi a fuh lo pawh ni mai theia chu wang chuanin ni dangah tum dangah a rawng dang lam deuh te pawh an rawn la en tir leh turah te pawh ngai la hei a lai takah kan chep phelanga chuan khan ipte kan rek tawh dawn ani hemi tih sual hi a pawi em em a tih sual chuanin mawi lo vek por phung theia tih that leh ngaina awm tawh chuang miah lo ania hetlai hi chu wangin uluk a ngai em em ani hemi a ipte reh dan a hrim hrim a hi chu coat te nen pawh a in ang vek a khan ipte reh mawi tak a lo chhuak dawn ani hemi arvo vu tur hi kan thui bet phei le anga tikhan hemi a pocketing zawk kan tih chuan na chan te pawh hi nakin a rawn lang leh dawn ni chuan hemi chen chiah hian hei hi kan tan leh anga hei hi a pocketing thup na tur ani
chin kan siam masalama kan entira kan siam kil wa na tur kha kan siam don ani hei center tak alaya tak hemi thui na zone chawa tak khan kan da tur ania hi ten chunga kan la khung hriang a hnok lo nan khan back pocket moi tak lo chuak ta ni nung ip tere moi tak lo ni ta ni hian nung ip te hei chung lam lan dan